Official item manggurin munca te sabas official terminal kaya lamun na kaya class sakul kha ko handa bo kan sali sumli pangana all palong tu kan thilseti kha kan ani buat segon ni jana astan laki kan khalau kat mai kan o chedul lu tuk to kan lo ne nian chuang cho nen ko ni se sam tuna tin quarter mai ko ni lo tun ka chunga kan zilai ami he te hi soi mai la kan tia e ma se kan thar ba lo la ni lo nge ya ka lo lo ten ki lo ko ni me ya ko ni se on kan lo ti do ani sam number so pangana kan lo hiat phok to nu le hei number so pangana la sum ni le palina kan lo ti do na he mi ayan voi tam tak kan lo mai kha ko la kan lo hiat to ko ani karinga amai ro chu voi ne hian a thu hi mun takin ngai tha ila lalpa tlang thiam hi ma chuan tu nge sabanga apon ni na chuan tu nge ko mang ti te a chan na nen kan a chan na ku lu te ngai tha ila tha i sia chu te chu pathian bal som na dong tu tu te chuan ni ti kan chiat ko poi mo le in sia ani sam number so pangana lalpai ko ni la chuan tu nge lo mi ko lam lang thiang ni ma chuan tu nge lo mang in ka ka ma fer ta ya arin ruwa tu tak sang soi mi chu alea mi re mai wa athia chung ko tin swa ti mai wa ave te ni ko sei ai lo mi chu mi swal tak chu amusitin aum thina lalpa ti tu ero chu achoi moi thi mani ta na poi tur bo se chawa tiam bo chu ti dang lam ngai lo pa apung tura atang ka pu tir ngai lo pa athiam so thiam lo chan ti na tura kam na ko langai lo mi chu chu tir ti tu chu eng ti ka ma ami ngawang lalpa ta nga tunge sabanga amun thia ni ma tunge dingam put fai le thin lung thia in mea aril ru en ma lo mai lama da mai lo ba bum tuma se sam mai lo mi su ani chu lalpa ne la ta mal so na adonga a chandam tu pa ne la ta fel na adong ukam